Voina movie kan nan tur hi American thriller film ni a film ming chu The Man in the Suitcase ani. Tlangwal pakhat chu airport a chuan luggage ron thlen hun ngak chuan alo meka a ming Justin nin midangan horem vek ton huwa po chuan luggage ron thlen thelo wang chuan alo ngak renga. Tin airport custom office phone to mek lai chuan luggage chu ron thleng ve ta hlol mai. Ti chuan chu lain akal tanghala ma se luggage chu midang ta nen alo thlak thleng dai hi alo nia. Ti chuan a car chu khalin anin lam chu apana chuti mek lai chuan Azial se chunga phone a khoi chu atum lo tak mei chu na bial nu hlui chu a khol pal ta hlo mei rang taka off an tum ma se motor khalani tat si wang chun azuk off thei ta big lova ti ngai na hrelo hle tin a bial nu hlui chu na khol chu ron la a ming chu carlo nin anin thren huwa ron bele chu alo thin rim hle a tin carlo hi goldigar nin chumi wanga Justin po thena nia phone call chu da in tin Justin po chu a in chu awa thleng ve ta a in chung chu nok hle in a ril tram chuan ei tur chu tapin ma se a room partner chuan alo ei zo san veka ti chuan Justin chuan aziala zuk pa chuan TV a chuan flimenin ati turang angte ati zo nu chuan mut chu atum ta chuti lai tak chuan thom ri rek rek chu a hreta tuemani chuan pui turang enin ri omna lam tura angai lampang chu a han zong kwal ngiala ma se mun sang sang adap nu pon omna lai tur omang chu hre hlei theilo a beidon fe nu chuan chu thom chu a suitcase chunga tang nge ron chuka ni ti a hreta hlawin tri ve hle ma se lo thei lovin a hongta chuta thil mu chu na thong kher mai a chunga pa pakhat lo om chu in her koi soi deuh mai hian alo oma Justin posona hlau kher mai ma se suitcase chunga mi chu alo la thire re lo chu pa chu na biak theinan alu chu alama koi her tur chu na tia Justin chuan hlawin hre hle ma se ti saktura ati na chu aza ve hle wang chuan baseball vok na chu kengin alu chu alama chu na koi herta a koi herpa chu na rute chu ari deuh tuar tuara ti chuan chu pa chuan ani chu a hlom lo thule a bet po chu da thlatur chu na tia ti chuan Justin chuan hetiang thil hi tuinge chunga ti tia zotin ani chuan misul tak pakhat ati thinrim thule hetianga ata tak thu chuan a hrila ti chuan chu pa chuan pui turang enin Justin thung chuan a hlo ema wang chuan ani chu doctor poni lo thule hetiang thil vel hi a hra ve mi alwa chumi wang chuan hospital lam apan pui tur thu chu hrila ma se chu pa chuan hospital a hroya ni pon hetianga chu ti tu te chu an ron kal le fat tur thule an tha ngei tur thu chu hril boxi ti chuan Justin chuan chuak tur chuan puya tuma ma se chu pa chuan a chhuatir thei pon thil thalo jok aron thlenga ni pon lau lo tur chu na tia ti chuan Justin chuan chuak tur chuan pui tanin chu pa chuan na ti em meya chuti lai tak chuan aka tang chuan gold coin aron chuak tlat mai Justin chuan chu gold coin chu engtin nge aka tanga aron chhuat thei thu chu zota ti chuan chu pa chuan an chung ko an chia ni thule na an tor pau chuan an ka tangin poisa thir a chuak tamani ti chu a hrila tin a chhuatir the ni phot chuan chung gold coin tam takte chu a chhuat thau tur thule anei vek thei tur thu chu hrila ma se chu pa chuan chu zan chu a chauto ema wang chuan atuka la chuak zok mai tur chu na nge na ma se Justin chuan chu gold coin le athu soi chu ni theina ring si lo chumi wang chuan rangka chak zorna chu na vakal ta Justin chu na hne na chuan gold coin chu atak ani nge yam ti zotin dor nei tu chuan 25 carat gold coin ani thu chu alo hril poka tin a hlut na hu angza chu pengalin US dollar za thum som sari panga chu pe a chumi nu chu na thian pa election he na chuan kalin US dollar za ni som sari panga nei thule party na hmuna an kal thei tur thu chu hrila Alex chuan chung poisa zo zai chu khoya tanga nei thut nge ni zotin a gold coin nei that chu a hral thu chu hrila ma se Alex chuan mantlom taka gold coin a hral wang chuan a thu te hrila tin Alex chuan gold coin chu khoya tang nge inei tak tak tia zot le in thilom dan le thlen dan zong zong chu Justin chuan a hne na chuan a hril ta veka Alex chuan fiam thulo tura ti hin Justin chuan a fianan Alex chu aina chuan a hroi honga in awa thlen chuan a chunga tangin kerol chu aron chuak ta thuta trabdo pur chu ron chuakin Justin hne na chuan mithatak emo ati thule ma se tol thatu me ni thu chu hrila tin mithi ruang asu khe sa da thu te chu a hrila ti chuan Justin chuan engwanga kal nge ni zotin kerol chuan abung rolak bangtela tura ron kalani thu chu hrila ti chuan an pathum chuan in chunga chuan lutin ti chuan Alex chuan sukhe su hongin Carlo le Alex chuan an hlavin makan ti hle a chuta tak chuan chu pa chuan puina aron dia le ta thut mai Carlo chuan kal nei ngalin chulai hmuna tanga chhuatir chu atum ta ngala
chu chuan na tam tak tor tirin ti chuan gold coin chu aka tangin aron chuak le ta Justin chuan thilpa ngai ve me anga in ma se Alex le Carlo te chu an du am na ron lang chuak ta chu thilwanga millionaire ani thei thu te hrilin na thok si lawa hausak chi chu an hmaba ka ni thu te hrila ma se Justin le Carlo thung ta chuan chung thil kher kher chu an chiani wangin boina thleng thui thei jok ni an ngai thu te hrilin ma se Alex chu ati zau thau so zoka ti chuan Alex chu pa lampang chu awapan naya Alex le Carlo te inbiak lai tak chuan Alex chuan sukhes chu stepa chuan lumin chu ta tak chuan gold coin tam takaron chuak ta chu tak chuan Carlo po adu amna ati zual hle chu ta tang chuan Alex anen chuan an pam ham ta ema Justin chuan chung thil chu top san tir du ma se a thian dang te panhi duam tak chuan an top san du ve si lo Justin ti lom nan poisa tam tak an nei nga hnuwa an kaltir le tur thu chu a hril ve le mai boka chumi wang chuan Justin po chuan arem ti thu chu hril ve mai in chu ta tang chi chuan chu pa chu na sa tak taka ngai sa tanin anat thei dan tin renga tina in chu chuan poisa tam tak a hlo tir ta ngei boka chu mai ba ka chuan Justin thiat lovin abial nu hlui Carlo le Alex te po lo mudun thinin ma se Justin lo lang chi atia chuan an bi bo le man thina hun lo rei deuh nu chuan poisa po amak ta do itel chu an nei ta ngal dera an duanga chu zual zelin karen hialaman tirin an duang ngei chuan gold coin tam tak chu aron chuak ta zut mai le na ti em wang chuan Justin chuan top tirin engwanga top ngei ni tin an lo zo ta zoka Justin chuan rom tak le na takin in siam towa hei ai thuin kal chuan a thi ngei rin thu chu a hrila in du tok in nga towa tuna chuan a tok toe tin ma se Alex le Carlo te chuan nui sa siam nan an lamhang ta zoka tin chu pa thung chuan sok na sa zok petu le thi tir mei tur chu na nge na ti chuan Alex chuan voltage sang bera da in karen chuan sok thi thak chu atum ta Justin chuan lo dangin du tok to tur chuan a tia tin a top san lo chuan police a khol tur thu hrilin ti chuan a phone chu la ma se Carol chuan a phone chu aron ti chiat sak tin a luwa chuan na taka chuin ti chuan Justin chu a luwa ti sen ron far hnu chuan Carol chuan na taka tloin stepa chuan Justin chu alum thlata ti chuan Carol le Alex te chuan an thil tum chu ti hlothlan tumta tin gold coin tam tak chhuatir tumin chu chuan an pahnia nun bultan thar chu an tuma thi thlenga sok turan ti chuan sukhe sami pa chu aron nuya amit chu a engveka in thlakin arong te po chu aron danglam tanta an hne na chuan nun bultan thar chu a theilo thu le an dam chung zonga sukhe sa hunan hmang ve to tur thu chu a hril ta zoka ti chuan chu pa chu thok le khata sakol hlom takaron changin Alex le Carol te po chuan an hlau hlea tin anom na tur sukhe thar pahnih chu aron in hong ve ngal bok ato pa chuan Justin po damdoina chuan ron har chuak ve in asira pangpar moi tak in hung chu han muwa thuziak in hu chin chu ta chuan damwat tura du thu te mamo eng po ne ni chuan ngai tu amei tura tin ato pa chuan airport ron langin suitcase tang pa kha himdam takalo toin suitcase umlai khan tute mo duam tak ani thak thei tu tur alo ngak ve mek chu alo nia ti chuan Carol le Alex te kha an duam na in chin to ka nei lo wang chuan tute mo an mani ang chen mu ma chuan suitcase an tang ve reng don ta ani Can anybody out there hear me?